mu savaro pui chung chuang tak mai te hi man laia ta to thon thu tam taka an minglam rik fo ani to thina fu chena chuan achung bera ongma se andam ko chuanan le an note en kulnan harsan na le hlom tam tak an ma chon ve tho ane an chak chung chuanga chi sang an tam boka tin an tha cha em boka he thon thu kan ron soi tur hi mirau pui tak vanzola lalberni tura abe dan chanchin ane meter khatlaya se ni in savathok theite zinga chuan khovela lianber pol ane athla meter ni le achan velaya se chuan ataksa keji rukari chu a inzap kang thei ane mupui mei varchi white tailed sea eagle anti te hi thlasik vot takara sapel turvan lai tak po in ram artela in dam kho chwa chu a harsat lo bik hle kut te tui hnuaya an biruk pe to lo theng chu achang mai chin ane mu hi chi sang sang somruk lion oma savalian le ro pui berber tani in sapel thiam tak tak vekan ni a an thlai taka van sang an tho del del pa chuan an mit fia tak mishing te mu thei le thuma fia jok chuan leilam chu an thli thlai reng boka ne so em mai chuan sa an choi lop lopa an mu siam tak mai chuan ol samzetin sa chu an chetar mai chin ane mase white tailed eagle te chu anu ko na ri chuan aril ru ala peng tat mai mu te hi chuan andam chung in ko pui bik an nei ve chata he mu to khat po hi kumtin Scandinavia mar lamram hnuaya an busak dun na chuan an kir thin ani anin ko na hian anin kung kaina ati thar le thin kumsam ni chuang zet anin kop thei ani in pol na hi antan chuan thil uluk le dim ngai tak ania do theina le in rin ton na le lam atangin apoi mo hle mase he hun poi mo tak hi rei tak an chen thei don lo ane kumma salama an no pakhat chu an buaron kirvele a in be sei ane ano ukhuk mai chu kum eng mazat nuwa chau arong te chu lo eng dewin amei tlang chu alo var don chau ane ano te chu an pian na mun nai thei ang bera kum eng mazat chu an cham bang thin an fa chom hlom chuan cho angena mase thok lo chuan eipo ei su se an ti vetlat
apui araya wang chuan inba saina an siam ve angaya March tha ania an chen na ram hnong le diak tak chu alavot hle mupa chuan zon aneya ma se cho emo tuisik lam ani tlatlo dai matakin mol seile nimro te an bulama hon tur azong khom me kane anbu chu akum telin alen bel vezela na chu chung lama ada bel ang dewa kumin an no nei turatan chuan anin chu an thei ang angin an lo buat sai ve ane Blutit sava po chuan chu boro pui tak chu tha alo ti ve hlea savate jok te hian mu bunwai lama chuan om mun an lo khwar ve boka muin ai lo phot chuan chung savate chuan sala om dang laka te abu chu an lo veng thin ane mu reng reng hian an bu hi lian takin an sachina Amazon a chuan harpe eagle te ta na busiam na tur man ruwa thingkung atang te a han thlia mai tur chu atam hle an buro pui tak airi an ti chu meter khat le achan ve zawin meter khat ain athuk dai ane ban pui tha tak chu ani nge ya mase mun him tak phei chu ani shan lo rainforest la chuan aming apuzo na sasia Kariat lai in op chu apui ta tan chuan thil nuam anishan lo Sea eagle te bu hi kumtam ave nu chuan lian tak lo ni in thingchen khatte po ari ema wang chuan alo tu hial chin ane kar engmazan nuwa chuan apui chuan tui pani baseball tiat vel aneita a belte ang dewa hnim chep kwala chuan atui te chu alo ti lumin apui ten andel nat lo nan aveng don bok ane in ophun reile nuam lo tak chu a in jan don ta thakhat chung chu apui le apa te chuan pakhat zok zok cho zong tura chuakin atui chu anin op chok don ane Sea eagle te hi sangaman thiam tak ania ama ero chu an thiam na te an man tangkai thei tak tak ma chuan chombel tur pani lai an nei tlat mai Sea eagle te hian gram zanga vel ni tin so an e china an no te po chuan reilo te hnuwa chutiang zat set chu an langen thuai don ane apa chu apui chok tur chuan abuwa chuan aron kira mupui te hi apa ai hian keji khat velin an rizok tlang puya an bu chu an vong fai hlea a hlat thei ang bera anin thiar thin ani apa chuan asahon chu ei ol samnan a chet dar ta a Amazon lama chuan khwapo aron engin aron thiang chanta apui chu ano thar tok tur chuan a in tihul man shama harpi te hian an tui pakhat chi an op china chumi omzia chu tui pakhat chi an op keu chin tina ne apa te hi chozongin an chuak ber chin apui chuan ram hnuaya okhok rum rumin apa chu ako ho china heng savatuak te hian an hna te aul samjok nan anin thak sak fo ane
pa ber chuan zanria tur alo hona ake chang chuan engsa nge an ei chu asia theya samuang sa an lo kil me kani harpi te hian thingkung zara tangin samuang te zong te le ram sadang te an la fo ane muchi shang te hian an chu ei du zong te an be variety ve chin lea varaka tanga sakhi thlengin an ei chin ane mase white-tailed eagle lalian vak lo te hi chuan sangha an ei tlang pui thung mu te hi an mani le an chena buti failama hian an taima hlea hei hi sa an pel huna an multe uluk angai em wangane an multe hi acha in akhau em ema an rina pumpui mun nga top chu an mul wangane an note sel taka an thang duang zel chu apuite chu an lom ve hle emoti tur chuan an om ve thin ane an note chu an kewa tanga thanga top chung an mania anin nga top don awang chuan an note en kultura anin pumpek top angai thin sangha an mele don ta karnga vela lo tin chuan an nu le pate po an lo ang sot hlea mase han en mai po chuan ei mucha jok chu an om ti achiang ane apuite ero chuan an panni ni a chom nan chuan an thei to pan chua ane mute hian tui pani emo pathum vel an nei china mase muchi chen khat chu an zawain andam chuak shan lawa alian berle achak berte chuan chotam jok te changin abudel chu achak lo tial china ne apuite chuan ni lengin savaman turin anin chwa chok china mase henga hian munza somthum vela chuan an hlotling chin ane an note zinga du sakbik nei chu anun ron thlak po ani mai thei mase puite chuan ha taka tha an lo sen te chu ano pakhat dam kho chuan ko nga chance nga bera an sha tan chuan an sorbing ve china mase an thei to phan chwa ma se July lo her chwa me chuan an buwa chuan savano pakhat chi a om to ane a unaw pa chu athlum po ani mai theya maseril cham wange mo a unaw nu in ada bo po ani the dam chuak pakhat chi anom hi chuan anu ani tlang puya an sen lai atang dai to in an lian jok thina ne hewang hian anu le pate tan ha dam thak jok nge an mo phurna asang sut jok no dang da bel le chu an tan phal chi ani to lo ngarul thisa chu a mu fu hlau maya engmu ma in athona sa ei thei chu an kalpel ngai lo nu berin sangha aman lai chuan pa ber chuan asaman chuan anau chu aron shai ve thunga
Sea eagle te hi an chak ema ano po hian sa zu te po voi khata adol zo vek mai ane. Ni pui lai hi Europe ram hnuaya chuan ni area wangin nungcha te an thang duangin chozon tur po atam lai tak ane. Sigle sa lawin herdang lamzelin ano po chu achak vetel tela asen na tamzok te chu apai fel ve to a mase fo in chu anu le pa te chuan cho chu phal takin an pedu tlat law an no chu ama khovel ma chon ve chan tura noran du wangane. Apuite chu an ron thlok hnai dewa an kal san le china ano chu anu le pa te che dana chuan lung oilo mel zet mai hian a oma maseti lung oilo chu an tum tak tak ane. Tha anei ti she chuak thut ang mai chuan a omta a an bua changa an tei chhuatir hi branching an tia thing tang sang sanga te chuan an pakai kwal china kar som pani zet chu an bua tomin abu chung chu a khovel chu ani maya mase chu chu adang lam don ta. Sea eagle te hi thlam kong khar thlok thei ti ten an soi china athalian tak te chu adu ang taka mang thiam tur chuan hun adu ve deuh don ane. Nitlem liam hnu chuan in ring tok tak chungin khovel zau tak fang turin a in pe ve ta. Avoi khatna tan sapel tura chhuat chu a in pe ta ane. Zirtur mabak alanga lea masiva nei thak takin apuite chuan reivak lo chu an la chom thei ane inzirna hun alanga a. Binocular vision ang maya fiat chuan thilan muchiang kol kol boka sang taka tang po in an salak tur chu an mai ngai manglawa an zing aro ro hian African fishing eagle chu achak le zwal ome. Hetiang taka che tur hian an multe hi uluk taka enkol an ngai ania. Muchidang ang bokin African fishing eagle te chu atuak te in zai hlar hlar chungin anin kople chat ane. Anno hi van zola lel nu ni tur chuan akong ala thui hle. Mase mani into del na tan ti turdang ala ne ne. Amit lama saber chu e tlak vak alaw nilawa. Sangathisa amu ero chuan lungoi takin a eita.
lungte hi a hmui ti faina tan manru tangkai tak ania an hmaloka thlasik lo thleng tur chu ramsa te tan chuan azuam om lo hle ramnong lama ni pui alo hnai le me chuan savachi sang sang po an ron pem khom le na satoa hei hi anno hian vur voi khat a hmuna ni anu le pate chu abul maya omma se ai le in tur chu ama in azong to a mudang te po savadang te rwalin marlama chang chuan thlasika tom him na tur chu anzong via apuite ti dan enton chuan ake centimeter li le achan ve la ya sei chuan vur pan lai chu hain tui in tur azonga hetia ti hian be sei lok lo tak main sanga te po alo om ve lau thina mase tu na chuan chen omril cham an nga ma ma ni tun hi chozonga in elna aton masak ber tur ania sanga thisa achar fu awang chuan asa chu a ei thei don ti na ani ta big lo thiam taka abelet ve lo chuan savadang red kite le heron te tan chuan a ei bang noi te chu a thlona sasem angin an lo ei sak ve mai don ane thasiklai chuan ramsa zongzong te chu sigle sa in thaka chuan an buai ve le thina savatam tak chu thasik thi blu tuk tlam bo sanin muchen khatte pot chu chutiang chuan ti ve in Russia mar chaklama chang chuan white tail te po ram chung vot lai tak chukal sanin tuipui kam lama an pem ri ane masen mani chau he muna hian an omlo Steller Sea Eagle keji kwa zetari thei te po an lo om ve ane zachuang fe chu helai vur tui deuna hmuna hian thasik an mangdon ane atira chuan shil hai de ulek chung chuan savapem khom te chu anin do thei angrenga helai mun hi an than na chan chu vur ke hwal tu tuipui vottaka chuan sangatam tak an omwang ane tuin nabula om ngai lo chau ak te chuan mu te hi chommu nan an lo mangtang kai ve pa
Steeler te le whitetail te hi sea eagle chi in hnai tak ni in an cho zon dan po a in ang hlea. Thasik vin taka chuan chet a harsa in an cho mu chhun chu a be chhuah zel angaya muzinga hian seller te hmui hi alian bera masi anzinga muchidang pathumna aron tel vele tatlat mai sea eagle te aya te dai golden eagle an ti te hi ankol thung ane sanghaman an thiam lo na in sanga chu tui an ti ve hle ei turat lem deuh chang chuan midang man sa te hi an mutai fo china vurat lak chan phei chuan boruak a so sang thin khop mai Davida le Goliatha ang mai ani ma se golden eagle hi mi cho tu ruk sak anin thasung haulo ani abe tur te ain te dai ma se inswal mi tak ani thung tin siam le mul siam tak tak te chu vur khal chunga chuan an tai ta pop pop maya mu te hian an hmui hi cho einan an man deuh chin awangin an ke mang chuan anin buan ta zo kane leya in norbe an tum ve ve a an tha te chu na tak takin anin hlap khuma mu te hi kum tlanin an ko puite ne na an om ti lawa chuan an mal tlatlang puya mase tu na chuan golden eagle te chu in ngei mel tak chuan sea eagle te mu pha ka chuan an sa swal chwa chu an e ho vel ane sangha tamle ma se heng Russian eagle te tan chuan thlasik rei le sheom tak ane inswal mi ve thoni ma se achak berber te tan chau dam kho chuan na ani si he sawa hi inswal na chaklo zo ka atanga ma se thlasik zo lo te ruang hi sawadang ten roi che sa an lo mang ve lau thung
he sakhiruang po hian whitel puite alo ko khom me kane vurpan tak chunga kalpo an poisari lo ma se apuiten an ei mol lai chuan an fanu chu ave an phalta tlat lawa so ave amamo nge ya ma se an ei tur chu chompui ve an phal tlat lo anulian pui chuan atopa chuan khautakin arem ti lo na alantir ta a anule pa chu kalsana ashana chozon achul to ti chu achiang hle mai si eagle te hian helai sava ho chunga hian thu neina an nei sang hlea helai ramsa reng reng hi chorin theivek an ni mase sarwanga om hlau chuan thasen ngai lovin cho a an ring mai chin si hal pakhat chu sarwang bula chuan a oma mase chulai hmuna chuan atlatlum lo hle hliam nei ania si eagle te deute tan po ani chu so atan an ring theiti a insia chu wangin sa chu bai lovin a kalvat zo kane pon lam khovel zau tak maya chuan samak tak tak mai ton tur an om nuk maya si eagle de chuan vatok te meu po an tha theya mase tuna chuan sarwang zon lam an rel ruwa om zoka crane nen chuan sangathi sa char tumin anin tlan pel ngat ngata crane bula sangazon mai chu alung oi pui mel viawane mase Japan lama an unaw te chuan crane ka atang te in an lo chu sak ve mia thung ane crane te hi khovela munchen khata chuan saser ania Japan munchen khata chuan lo nei tu ten thasik andam khochwa theinan chote an pechina chu mu te chuan an mu mai hau lo ane savadang ten an chopek ma chu savachen khate chuan anti boy china chu mobbing anti ane
whitetail pui pakhat chuan sarwang a hmua mase chawak te be na lakata chu a him bik lo tun tum phei chu red kite po in aron chu pui ve tlat mai maktak main aya te zok chu angam talau masemu chidangin anchetla vel chu ngoi rengin alo thli renga Hellas spotted eagle hi red kai tai chuan alian lem lawa mase kol hle thungani ai tur chu a hau to chuan chawak te laka mai chuan chan atum don mi alo ane sea eagle chan ve tiat lek ni in alanda na chuan hawk lam a ang mama a huai hle bok chu wang chuan a chan mun son atum lawa mel mache riak ruak po a hlau hek lo mudang te ang bokin laser spotted hi a in siam rem zung zung china sarwanga zon ba ka ami chatak mangin salak tur a zong chin bok mase manda na ero chin dan dang dai tak anei thunga sazupuya changa uchok thengin an man thei veka tun chum chu liking in amit alatatlat mai he sawa hi mudang angin sang taka thokin adhaif theya mase he ba ka hian veru ka zwan thut po athiam em ane whitetail nu poram nong chalaya chozon rem chana lai dewa chuan om hun alo khwar ve to a tuika mate chuan cho zongin a thlok ve chin ani ni puila ma hi chuan tuikam chu alun theile a tui narem chang lai om chu an du vek ani mu chuan chen om thar greater spotted eagle anei tat mai
si eagle tam takte chu mun khata tla khomin kopui nei lo sawa te chu kumnga vel tiang hian an om ho china mase chen khatte chu an pian na mun la tak taka te an cheng vele nol chin bok si eagle tam tak ba ka spotted kara chuan white tail nu tan chuan a chep ma ma a pem le mai chu atum le ta ane mu te hian mun zau tak an lua china chen khat chu sigle sa in thla ka chuan hlataka an pem lain chen khat chu an chambanga si eagle te hian som thuma tanga som sari square kilometers an lua china mase chu ai hlaram lua lo zon nan chuan a thove po angai mai the pem pa chuan fawang thing eng sut mai te chu thasikin alo metjana an na te chu an tlakul chan mek boka azin kong laka in no porna tur sarwang a mufu la umaya mase savamit far chatak tak kara chuan a mutu om chun ani haulo chau ak le mek pai te chuan sarwang chu ron hau antum ve boka mase an moi zum pet pu tawang chuan sarwang khong to chu an pot thler hlei thei tlat lo bazar sawa po in aron chu pui ve le ane a mui siam tak thirpan po pot thler thei ang chu mek pai te mamo tak chu ania bazar ten bul an hanjan lai chuan chau ak te chuan an kham khop chu mu chwa ve tumin an be ve boka bazar dang an ron in rol le bok an che vel lo re tak chunga mu pui lo thlok chu an be sei lok lo tak ani a chaw hle a mu te hi film khur taka che chin an nia chak lak na hmuna adin zwai nu chuan azin kong chu achun zom le ngalane azin kong chuan tlang ram lama a hruai tlat mai helai mun hi golden eagle lal len na ania si halwan doi na chunga chuan ruai alo che mol molane golden eagle te hian si halba ka sakhilian pa ngai thlengin an pel china ti boy tu kum hlun chau ak te ba ka chuan el tu thar an nei ta tlat mai
white tail chu ke a chuan a in ngat veta chu tiang din hmuna din chu engmu tan po it om ani tlang khek rek le dil thuk tak tak sangatam em na hmuna mu pui pakhat chau han om chule apa upavaklo ama aya kumtlem te chau upazok sangaman thiam to tak alo oma angai san mel le mai thasik chuan chulai ram chu aron met chana masi apaton sian nga to tak tan chuan chozon na chuan harsat na a omlo chau ak beng cheng tak tak te chu zuin sakhi ruang omna an shwai thleng hlau mai hei hi thasik she om taka ain nang fak na tur ane anu chuan chulai tlang rama in ben bel atum veta a tun hi a theina lan tir na hun rem chang ani hwaisen takin aron in norlut vea ano pang zog na anu zog ani awangin arit zog der to a in ring tok takin ama ke in ading ve theita a malam hunatan po a in pe veta no nei ahun ma chuan kum engma zat ala nei boka apa chu ala chambang ma na athil ti theina lan tir na hnunga tang chuan sarwang tlan tu mai ni lovin sapel thiam tak ani ti alan tir le ta ane chakna te in siam rem thiam na te le tumru na nen van zo la lal no ber alo ni ta ane